thil thleng tam tak hi oi veka har thin thil mak tak tak thleng hi tam to ema ani lowang hanti mai tur khop thil thleng hi ni tin deuh tho hian khovel mun sang sanga a thleng thina tuntum chu internet a lar tak thil thleng rap om deuh mai atak ngei ni box si le meiche pakhat mumang ataka thleng dikte kan en haule don ani kumsang khat zakwa somkwa pariat ni puila yani a zan khat chu kumsari mi Taylor Florian hian a TVN chu lo mu thil san dei maya living room a alo mu hil reng anu le pa le u will kumsom mi te ne na cheng an ni a West Virginia a chengin an in hi chhong ni ani a hemizan hian apa omlova khodanga zinina chuaka zanti na fa te pani an room a thla a muthil tir thin tu ani a hemizan hian apa omlo wangin Taylor chu anu hian dimte na ron kai thova aruma chauto turin na ron ti a Taylor chu a chowa aruma chuan amu hilta a thil thleng hriat thiam theina chuan an in omdan hi hria tanga ya han en lokila an in chungzo ka hian kong hallway hi atlang topa atop ve hi kongka ni in kongka ve hian tukver angdewin glass lian takanda ve bok ale lam kongka achua hian an in hmalam balcony ani a he balcony tanga handa hi chuanin an in hnuai te hmu theya kong te po hmu theya le lama tanga wa chua vele thung chuan lei ani deuh top to a achan chu an in hi tlang pong dewa sakani wangani a kan hria thiam mai arin om a hnung lam chan ve hi chu lei vekani an in chung zo kongka pakhat zo ka tanga chua hi chuan pona an chuak topa le lamero balcony ani chu an in sakdan chu kan hmu mek ang deuh hian tichuan Taylor chu chawa aruma kan hmu mek Taylor's room tia hian amuta a darkar khat vela mut hnuah chuan bathroom a thum chuan aron kai thauta a room hi bathroom ne na in epa a inkar chu hallway kalkong hian ni maya Taylor a room kongka hi a in hong boka muchung chuan bathroom chu wa ena bathroom chu in kharna in a hnuaya eng ron chuaka mutheya tu emo an omani aringa a u wilani aring bera ani hi zana thoa bathroom man chinge me mai ani a bathroom light aron in offa aron chuaka will chu lo ni ngei Taylor po hi aron muwa aron belem lova akal le ta a Taylor chuan a u ke pen ri chu ngai thlenga amita chinga muthil le atum boka mase chutia amit chin reng tholai chuan will ke pen ri chu topa aruma lut lo chuan ama Taylor a room lam bathroom lam chu ron pan ti hria a aminga a u chu lo omdon ti hria bathroom a thela thei gilanyang atimaya muchung chuan lo en renga tuma mase will chu ron langa bathroom pan lo chuan ama room lam chu aron pan ta dai mai enge engthil nge thlenga ti in khuma tang chuan in lo zota will chu an ngoi deuh phota enge mo mu ina in hria a soi thiam si lo soidan tur mai a shelo Taylor chuan soiro zana ni towa engwange engthil nge thlenga antia will chu ron tong chuak ta nge a mi pakhat kor zenei ha hi ka muthina kan hallway to pason ti in kan soi tuang khan an in hnung lama chhuwa theina kongka hian tukver angdeu dar thalang anda a Taylor chuan makati hle a eng moi soi ta son eng moi mu a anti ho a will chuan solai top kongka son mi pakor zenei ha ka mu voi ni ka mu to ni vel liam ta khan bathroom ka kala kalet lamin pona tang son aron en angin ka muwa zan ina khan ka mule atita Taylor chuan alo hlau tak set a mel athu tak ema dot soyangina langsilo will hian fiam thu tho ching ve hle ma se tuntum chu soipo a soifia tak thiam lo chuan atak nge yani tia tilanga Taylor chuan alo hlau tak set zan lai a u ama room lut tur chu let le in ama room a aron lut le ni a will kanu kan shilangai ti pa in aron thawa mase anu room kal tur chuan willan a mu pa lo omna hallway top kongka hi an hnai don hle wila mutu zok hian a hlau ve thona in chutiang ina buai phalowa a hlau dana nep deu ma se ana win lo hlau lutuk tia hria chuan
abuai ve deuh tlat a hma ain a hlau to ma se will chuan mi pakhata hmu na chu ava en le a alo om to lo tia hria a Taylor chu a kau fata anu ruma chuan man hmo lu tukin an tlan ta mi pakhatan hmu na lam pan chuan tlanin veilama an penga anu ruma chuan an lut ta a anu chuan kai thova engki man shil apa zin boxi thlasang nge ni ang tu emu kan hmu thil dik lo thleng ani ti in anu chuan shil mol mola anu chuan ole khuma khan lo thuro u kan en kwala nge atia achuak ta a welana hmu na a an soina chuwa en masabera tuma mulo awa honga mu tur tu man lo om lo kong ka top le lam balcony ti awa en le a room om zong zong in chunga en boka thil diklo engma mulawa an in kot po kal kwala an ruma aliat le a afate bula chuan ende u in ti hlau mai mai ani ka en kwal veka mu swalin le yang tu man omlo hlau su in ruma kirle to ro u atia a mutu ber will hi chuan anu thu soi hi aring hal em ema a thoveng khwaya lim takin ruma aluta amule ta a ma se Taylor movie lo tu zo ki ro hi chuan aril ruwa adha tlata angai tu angut nguta a hlau lebok a u welan a soi lai vel te kha ngai to leta tuna anu thu soi po hi pom theilo ma se ni aliama tha aliama kum aliama will hian hemi pakor je nei ha hi a muto ngai lova Taylor pon alo the ngil to kum som pakhat la ya lo liam ta kum sang hi pakwa lo ni a Taylor hi kum som paria ta lo ni ve to a anu nen kara an chuang me ka an ti dun mol mola an ui max an ti Taylor an open la ya an nei chon soi chuaka an ui du om thin zia tele a che dan nui za thlak tak tak ten soi chuaka chuan Taylor anu chuan ron soi chuak thut ente Taylor voi khat po kan ina police an ron kala kongka ka wa hon saka max rang lut to ka ron tlan lu vea chauka a eitur ama eitur kan da ti aron se hon vel vak khaila hria em matia Taylor chuan lok engtika nge police te kan ina chuan an ron kala police te an ron lu nan kongka te lo hon sakamo engtika anti chu Taylor anu chuan a soi tum lo deuh soi mela puwa o nia hril che hi katum ngai lova I u nenin mu hila heng thil thleng hi in shelo ipa nen hian shillo jeu kan du zoka nang hi kum sari inia will hi kum so mania ipa hi na a azin bowa kan in le a che vela thom chuan zan kha chumin kai thova ka thova kan hallway top kongka in hnung lam zok dar thalanga hian mi pakhat ka muthut tukover chu aban pani hian ron nem zuya ka hlawanga reng hleya light ka on fata ipa pistol hi kala ngal boka ani po chuan ka thau ti a hria light ka on chu muani mai thei a bau ngal dai police ka kauta a heta hian police tirwal hian mek saron tlan luta aron chita vel pakalom atia anu chuan police ten tu ma anron mu tak big lo thu te soin a soi chhun zom zela heti live hian tol that tu police te laka tlan bau mek nen ka mu pa hi anin an thu police ten an soya ka soidan apian mangle ani inale athom no thlengin he pa nge hi ani atia Taylor chuan makati tak zeta zo na puanga lutuk azo masak ber chu pa chu enge landan eng ange ti ani a anu chuan asanga asamaduma jeans pola ha a chuan kor zenei a habok atita e hialo ni a kumsang kha jakwa somkwa pariat ni puilai khan he tol thatu tlan bo hi ni borvel chu Taylor ati in le che vela hian alo cheng renga chuan zanlaya chuan engwa nge mani he tol thatu pa hian an gong khar pakhat tuk vera tang chuan aron bi ta thina a mel le kutarun nama an in hi aron en reng thin ni in he pa hi atak tak ni in will mu po kha he pa nge hi lo ni engwanga khatia an inaron bi kher khange ni angle Taylor hian he pa hi hanzir chian dewa duwa avei ema achung te then khatte nen an hanzir chianga ma se tunge ani a engtin nge he tol thattu hia umzel achunga enge thleng an manem ti te hi a hre thei tari lovani
kumsang ni som pahnih khan kumsom ni pahnih mi Simon hi wine siam na khwa lian lo tak mai redishon omra na achenga an khwa hi Germany chim thlang lama mi ania amoi em maya European in moi tak takina khata tlang hring moi tak takatam ema grab mun hring hul tenen lui moi taka omboka Simon po he kho Australian hini inangai na ema mase tun hi he an kho ani puya man nunung bertura ni to New York City a inson to dona anun malam pan turin New York a inson hi ama chop ve ni a phur viau na in an khwa angai nat em akal san dona an khwa le ami te hi ashiat om chun le angai nat berten ni boka a she ema ma se heng alungai na te hi pai bo sham tomin Germany a om chunga ni pui nu nung bera man tur chu ruwa man na te siam vela inti phura tum shama ano pan lai atanga nuwa mati em thin ni pui kem ne hi atum ril ru a an khwa atanga hlalote ya kem ne na mun pui nuam taka oma kumtin July thavel hian Simon hi kal thina tuna thalaka kan mu mek hi an kem kalna ani an kho che evele an kho ano pangtam takmi zani rwal vel tenen camping in hun an mang thina item sang in ti hlimna tian vanei thina Simon hi run upave to a kem kalnwa malati ema wangin no pangzinga kal top lovin kem counselor ate a in peta a nuamati phian le ngal chuan tuntum po hian counselor angina kaldona a phur ema July thalai holani a no pang kem preste hi zani chuangan ni le a heng no pangte hi chu zingan ron kala nilengin an inti hlima tlaya annu le paten ron shwai le mai thina karni te heti hian hunan mangtlang pui thina ni mase counselor mi somthum vel bor te hi chuan ho to lova puan in te ate hian an riak mai zela nuaman ti em thin ani na taka chuan no pang ho ho nuwa an chet vel na te an ti fai nuwa an hun man vel dan hinuaman ti berzo ka heng counselor de hian an puan in bula beer te wine te an han ina an ti vela henglai tak hinuaman ti ma zok thina Germany a hian kumsom paruk chin chunglam hi chuan zu an in theivek to ani chuan hemi kumsang ni som pahnih po hian tlaya no pang an ho vek to a counselor ho hian no pang ho chet na ti an han ti faya atuka an chet vele na turte an han buat sai sak le vek nu chuan an puan in bula chuan in turte inin an ti ho le ta a mase hemi zan hi zan ma sabberani bok nen an chaw ma hlom ema an mu ma hlom khop mai Simon po apuan ina lutin mu tatum ve ta a an murem vela lum uap ati ema wang chuan amut pha te la chhuakin puan in po na chuan muta tumta a awa chhuaka midang po ati ang che hian puan in po na an lo mu ve nual tiawa mu a in siam fela amuta a in leta amu hil mai theilo midang an mu hil vek to a mu theidoni na in shelova a hupur ang reng hle a mase an le nu chuan amu hil ve ta ti chuan mu mang mak tak mai atak ang em chu heta hian ani ta amumanga chuan amita menga ama a chuan thaler khua hi lo oma mitam taka ma a an lo oma an lo dinga ama chuan lo en thup mai ani chu chuan ading le ve a hian palian tak pani hian thil engemon buat sai ti a che theya anari ruk renga a han en chuan papakhat zok chuan thil abiala siam kwal rit ang deuh hi lo kenga alaya ko boka ama a en le a mi pui tam tak chemia lova ama en reng tu te mu chuan arap ang reng hle a ti chuan alua anna lutu ka sheta ading lamading mi pa chuan ling lukhuma lo keng reng ni in thil bialanga mu kha ling lukhuma lo ni a aveilama mi pa nen chuan Simon ni luwa chuan an lo khum tira na thei ang perin an lo khum tira a hling te chuan alu vun chu a chhuna alu thuk tel tela na ati tak zet alu hling lu thuk tel chu nat takani ache thei si lo alu po her theilova amit sir chuan hemi te pahni hi chu mu theya ama ami puite chu ram pui tura awatuma mase a awa a o alo chuak thei reng lo alu atang chuan thisen ron luang ta analu tuk towa anat emawang chuan a har ta hlol mai a har che chu alu wa khoya ling lukhuma omem ti ina khoi vela a omlove mumang mayani helai ram hnoya hian ka oma ka himani ti ina in thlamwana alu wa khoi pa areng boka chuta chuan alu chu a hu ti a hre theita
chuta alu chu ron na chanta na satli anilo ana takazet alu pum chu ana ema amu mangle atak chu a inzom de ureu tia sheta ama awa ena thingkung kara chuan engemo atlan zok ti a mutheya tunge enge a shelo ma se tu emo engemo chu atlan chenge yani ti a shia ma se alu chuan na lutuka thil danga renga ngai tua thei to lo ana tilu tuk chu a au chuak top maya abulamu mi chia chu ron thauta ma se a thim veka sumoni chunga thil thleng chu a mu thei lo tinge tima se simoni chuan eng tak nge chunga thlenga shebik silova a chanu chuan torchlight alata a simoni lu chu a chhuna simoni luan mu chia chu a au chuak veta midang zong zong anon thoboka simoni chu a khura alwak te lwak to a staff vena anda lutta a minute som pang hnuah chuan emergency room a thlengta ni chuan hei hi thil thlen dan chu ani simoni amut thil tak nu khan mumang mak tak alu hling lukhuma hlingin na taka alo chhun lai khan atak ngeya chuan engemo in atak ngein alu chu alo khoya alu lo chhun tu hi engdang ni lovin sihal ka ani he sihal hi an kem na hmuna hian ron kalin simoni hi apana alu chu a eitan ta lo ni in ase ani ber chu mak tak main simoni kha a har ngal mi alo he sihal hian luwa se na nu hliam na tak som ni vele lo nu chia aron har chia khan he sihal hi lawin alo tlan cheta ani sumoni a har vele a thil tlan chia ang dewa mu po kha he sihal nge hi lo ni doctor de chuan simoni nun na an chana alu chuan zaya an thui vek boka tuna chuan a ser te pozia to ema aluwa ania wangin asamina hlia deuh vek boka alanda na chuan simoni hi a thavek to ma se he thil thleng rap taka to na tang hian aril rulama ngong na sa ema ano panlaya changanwa mati ni puilaya camping nei po atile to ngai lo chuna ni mo zana ni mo ram hnuai hi a hlau to a chu mai ba ka aludam to chu a khat to kinaron na le evak thina khasi halkhana ron se thale ang main